I tan he thu hi ka lo ziak a, hmangaihtu hi han hre chhuak ve thin che maw? A ni, thihna hlim kawh ruam zawh mai la, thil tha lo reng reng ka hlau lo vang, nang ka hnenah i awm si a. A ni, heng thute hi ka tana ziah bik ni awm hliah hliah hian ka hre thin. Nia, Lalrinhlua'n mawi tak maia sak thih leh dam inkarah pawh ding mah ila. Nang chuan min veng ang. Aw, heng thute hi ka ngaihthlak zin pauh leh ti hian ka ti ang aw. I am still in love with you. Han ngaithla nawn leh teh aw. I am still in love with you. Okay. Duh vang reng ni lovin ka duh lutuk vang zawk chein ka hre chhuak thin che. Umm, nang hriat chhuat chu a nuam em a ni. I kianga ka hlimna te, thinlung taka ka nuihna te, i ke pen ruala he lei lungngaihna khat Hmangaihte inthenna rama ka pen ve thei ringawt pawh hi thangchhuah chu ni em lo mah ila, ropui ta bikah ka inngai asin. Khatih lai khan in la inthen dawn min ti ta se, thian chu ni lo se thalfang char ka tih hial ka ring. Mahse zawl nei ni si lo ka thiante sawi kha a dik tlat. Thudik chu a ding chang reng a. Seihlum a nget ngai lo upa ten an tih tak kha maw? Ka hnathawh vanga ka kut durh phung leh chang takin i kut nel thap a vawn ringawt te kha hlim rui chu ni em lo mai ila ka hlim a ni. Zan tin inrun ka lo lawi a, inngai, inthlahlel, chhungte kianga inthup ngai si hring nun te kha kum tam tak liam tawh mah se nizan ang lawk a ni. I kiangah ka thu ve thei mial mahna tiin intap ka mawi a. Nang lah mifing te ang maiin ka epa thu kha pindanah i lut a, i thutna i putea a lo thu ve chiah a, pindan atanga i rawn chhuak, i thutna an lo luah lan. Ka chhaka awm thutthleng min dil pahin ka kiangah vawt tih vang ni hauh lovin vawt ti awm deuhin i rawn inhnawh lui a nih kha. Nang nen khuanu ruat ni lo mah ila, kha hun kha chu khuanu remruat dik tak a ni. Tichuan kan thut dan thlakin kan insi chat a, ka han inkuangkuah a, nang chu i kuangkuah sa a nih kha. Sazu kua rul tleng lut tur ang maiin ka kut chu ka rawn zen phei a, ka sazu zawn chu ka hmu ta. Hei hi rul leh sazu chungchang a ni lo, ka kut leh Puipuii aw changtunu kut zawk a ni. Duhthaw takin tihnat hlau tak siin ka hmer vang vang che a. Meilum bula thu tih takah kan kut thlan khawpin kan invuan reng a nih kha. Khatih lai khan thlipui tui fawn eng ang pawn min nuai se kan inthlah thei hian ka ring lo. Mahse tunah chuan kan inthlah ta si. I zai thin tih ka hre lo. Mahse idol ah i han zai ve a, i zai mai a ni lo, i thiam a ni. I awin min pawt delh delh a. I awin Zoram a deng chhuak a, hla thu i theihnghilh lai te khan zam suh zam suh tiin ka lo in elh ve ngat ngat asin. Tunah chuan i aw hre turin kan kar a hla ta. Zan a han thleng a, leng chhuak lovin in kawtah meipui kan chhep a nih kha. Eitur an siam chu tui ti takin i ei a, tinge i ei ve loh i han ti a. Ka ei tawh lawm tiin ka chhang che nih kha. Khatah khan dawt var ka hrilh che nih kha. Ka la ei miah lo. Pakhatna i nih loh avangin ka lo na a ni. Nia, ka hrawkah engmah a lut thei tlat lo. Nang ai maiin ka tuar a ni. Thangvana arsi tam tak kan pahnihin kan thlir a nih kha. Tihian i ti nih kha. I tan eng ang chiahin nge ka pawimawh le tiin. Ti hian ka chhang che nih kha, khawvelah hian lunghlu tam tak a awm tawh a, chung nen chuan ka teh, ka teh tih lemah ka chan zawk mah che, hum, i hmui lo ti pawrh suh. Mahse, ka lunghlu chhar hi chu a special bik a ni, a tap thei a, a nui thei a, a la zai thiam zui. Chuvangin ka lei rohlu tiin i hming pum beh chhan meuhin ka tana i hlut zia ka hrilhfiah che nih kha. Tunah chuan ka lei rohlu kha ka lei an chhe dawng i lo ni ta. Mahse, ka la sawi chhe phal chuang lo che. I birthday a han thleng a, kei thawh chhuah em em la nei lo. Khang hun laia common ber lukhum ka present hnap che nih kha. Thei se chu maw sum man tam hlan che ka duh asin. Mahse, ka nei tlat lo. A quality san leh san lo en miah lovin lawm takin min pawm sak a nih kha. Khat atang khan hei hi ka hre fiah tan. Hmangaihte kiangah chuan engkim kan hmu mawi tih hi pindanah lutin i va khum nghal a, Aw i mawi lutuk nui mawi te, ka thil pek kha a la nei ve ngem le? tiin tun thleng hian ka la inzawt ru fo thin. Han zawt dawn ta che ila zahkhua ka rawi dawn lutuk. Mite angin kan karah hmelma kan mihring pui koham leh pamhamna khat an lo inrawlh a nih kha. Nang lah i rualpuite zingah duam leh hmeltha zar tungah khawpa nui mawi zun nei. Kei min hnawlin tuikep lung i chhar ta a nih kha. Ngaiin thlahlel em em che mah ila rote kawla sepa ang nal nal i ni ta. I tan thil tha tam tak duhin ngaihsak em em che mah ila tunah chuan mi ral melh ta. I lakah chuan nui hi hlawh chhuah a ngai tih ka hre ta bawk. Vai ho zarah Aizawl an tih bik hi ka hre ta. A chhan pawh Sairang vel atang vaiin ka motor khalh min lo phar a, khawngaiin kal dawn ka han ti a, pai tak mai hian Aizawl a aw an ti mai thin. RV kan pal tlang a, hun thar company peng Aizawl a la ni lo aniang. Bawngkawn traffic point kan thleng leh a. an la chhuk chuang lo. Ramhlun lamah kan tlan zel a, ka zawt duh lem lo, an chhuk duh hunah chuan motor bang an rawn beng mai ang ka ti. Bazar ah thil lam tur ka nei avang chuan Chanmari atang chuan Power House tlan pelin bazar puiah thil ka lam lawk a, ka pu hetah hian kan lo chhuk ang aw a rawn ti atang chiah khan Aizawl hi bazar pui hi a lo ni tih ka hre chhuak. Chutah chuan ka tawng mial lo maw tiin. Ka motor chu ka han side tha a, ka kal kual a, electric veng yma hall bul thlengin ka zuk zawng che a, hmeithai ina englo zawn ang chauh a ni si. An piang ve a ni tih ka hriat loh hmel thar vek a ni ka hmuh. Ka lungdum reng an awm si lo. Thingtlang pain Aizawl bazar ah chuan engkim a awm vek, awm lo pawh a awm an tih kha dawt vek a ni tih ka hre chhuak ta. Nia, i awm ve tlat lo alawm. Enteh, kha zana kumkaw tiam thu kan sawi. Min hriatpuitu arsi kha an lo lang leh asin. Arsi hi tualvungi kotu Vahuia han chang teh se tihian thu ka han chah mai tur. Kumkaw tiamtu i tiampui khan kan tiamtu hretu arsi a thlir mek asin. Kan pahniha kan tawrh dun thli te kha keimah chauha ka han do takah chuan vawt ta bik riau hian ka hria a, nang chu awm la a zia deuh tur. Khawi hmunah emaw ka tawng thut lo che maw tiin ka zawng ruai ruai che a, intawng teh reng pawh ni ila an lang chang changa dingin hmangaihna chanve min hlan a, an lang nawh chang changa dingin hmelhriat ngai lo angin nia khawi hmunah pawh inhmu leh ila inhre ngai lo ang maiin kan inmelh tawh dawn si. Mahse engtikah mah ka dem ngai dawn lo che a nih hi, tun atan chuan a nih phawt le. E, lawk aw, i hlimni chu ka tawmpui ve thei dawn lo che a, mahse i lungngaih ṭah chang tal chuan hmangaihtu hi han hre chhuak ve che maw?